November ni ruk kumsang ni pathum khan South Carolina a Chesney khwa chuan 911 call thin chong tak mai don ania he khwa hi US a munral wang ve ber pol ani china a khomi te zinga hian poi khoi ching le swa solong bol shat anom ngai meu lawa boruak anei ve hat poin mi khwale mo chenum khwa changa ron leng te hoite ani tlang poi chin nun rong taka in thana te thlen ngai meu lawang hian heminia bike surna dora mi pali ngot ka hlumani thosia ta hanni cha chuan mitin mai chuan makan ti hin chutiang poi khoina po anton ngai reng reng lo a han thleng ve ta mai chu nu nau ten thlabarin police lamte poin arang thayang bera poi khoi tu zong chuak ngal wat tur chuan an phe ngal swaw swaw maya superbike surna dor nei tu chu kumsum thum paruk mi Scott Ponder ni hin bora zinga hian Scottano Beverly kumsum nga pani an mechanic Chris kumsum ni paruk mi le kumsum ni pakomi servicing manager ni Mac Brian Lucas te po antela arwala dor nei tu le an hathokte ka hluman ni mai chu a chan sia chakin tu po mai chuan an mitle an beng te chun chia tunge poi khoi tu chunia chutianga che chan chu enge ni tang le Chesney khwa hi kholian lem lo tak ni in Spartanburg le Cherokee bial chunga omni in South Carolina State huam chunga omania census nu tungbera chuan mishing zarat le somnga pakhat cheng mekin an record ani sikle sa anwam to khleya khozim te mani se anram leilung a hausaka wangin thingle thing zaite an thon chuak na sain lapwa an thar chuak na sa hle boka Scott Ponder hi February ni sari kumsang khazakwa sumsari pathuma Beverly le Terry Guy te inkara lo piangin ano panlaya changtuin bike le motora lom hleya atwi chel emawang chuan anule pate chuan kumatlin vele racing license an siam sak nge ngeya bike khalte chu athiam emema an khwana na chuan bike khal thiam bertiin alar ve hle boka ama hi miswalo takani wangin tuman a bike khal thiam chin te pu chu noksak an tengai lawa rwal pol thiam takania ama she tu shim shim chuan an ngai na chin hle ni kumatlin hu chuan bike chu tui chele zwalin garage chuan workshop a hong ve roya a champa Brian Lucas nen chuan thok donin bike chele tunlai chung takin modi kwalvel chu anei sonna ani chauta reng mai ni Suzuki dealership an sign ta hlau maya chumi nu phei chuan Brian chuan full time thokin an pani chuan anei sonna chu an zauta zela bike tui chil ve ve an ni wangin an customer te tampo an bike leitur chu engang chia thangen ni ti te bike racing chungchanga alani se an mani aya thuron pe chatur anom box se launen state pon thlengin an dor chu alarta emema anei zona chu an be se aida yin a hlotling chawa dora thok tur chuan mechanic an momo ti chiain an khwa bike le a kai noi khoile siam thiam takmai Chris chu an be popa an dora chuan a thok ve ta ni Scottanu po hi atira kha chuan an dora hian aleng lu cheu cheu rungota chutian hlok chawa an boi tak nuwa chuan sumlam khoi fel turin an roi vele ta a thlatin chuan cheng noi khat hu man vel chu an ral chuak ta zul sut maya kum khatlek chunga chutianga an sum dona hlok chau emem chu Scott po a hlim hleya alano pangin atuina zonga lu chil bok nen mi te ngai san po a hlo ve khop mai Scott chu Chicago a bike manga sum dong tele bike chung changa tui tak tak te in mu khomna convention chim tur chuan a zena heta hian nula fele mel thatak mai Melissa nen tongin anin mil chho ngal hleya hun engam chen chu inzuin anin nei ta hiala anin mangai emawang chuan an chian de chuan Scott le Melissa te thon thu chu fairy tale angmaya du omani anti hiala ni Melissa chuan anin ton dan chu soin ka mu masak ber chuan mi fel le zaidam takanga kangaya alo ni reng boka ka mangai tel tela ni khat ka thau chuak chu pasala ka nei ngei nge ngai tin ka ngai thwa ta hialani atia Melissa le Scott te hi anin nei nu hian fa nei chu chak veu ma se an ban doi hleya nawan pai thei reng reng lawa doctor poina le tunlai thiam na manga kong chitin renga anin enkol nu chuan October kumsang hi pathuma chuan nawan pai ve thei ta hlawa an be sei lo ema wangin an hlim hleya
naute nei hun mo chu an nga khlel to ni November ni rup kum sang ni pathum chu an ni tin danin an dur po an boile map map to wa ni po akang chaleya thlasik nilum ainum lai takani Melissa chuan a pasal skot chu chunodar ni le minisom ni panga vela a khola reiloten in bek nuwa chuan kol chu ti topin tlai in muturin anin thla a Servicing manager Brian chu a off day ania a chung den chul mang tura zin chwa an lo tum na in an customer pakhatin a bike le chung changa chuan soisel arun nei wangin Brian chu man mo takin dora chuan a letli a an mechanic Bear Chris po chuan an dora go-kart leitum nu follow leng lute chu alo chon boka Skoda no Beverly chu chawmalama Skoda pi cancer nat na ve mek chu khemu khaina akal pui hnuin chunolama an dor poisa te benka dalu angaya wangin poisa la turin aron thleng ve che boka dor phone chu laurein Skoda chian nowali chu lo nia an dor chu aron tlo zoi tur le Ministry nuwa alo thlen tur tho aron shilani Ministry nu tlaidar thuma nowa thlen chuan engin nge lo huak ta le nowa chu dor chunga lu ma chuan dor kotle kongkhar pon loka Skotle Brian te lo mu khong reng mai chu muwa nowa chuan a chian de chuan an prank ngai ani ringin nui chung chuan du tok ru in hau e mai a han tia an che tak lawa chuan an pani chuan a han pet vel chena an taksa hnuaya thesen lautling soi chu a muta a dor chung mun dang chu a enkwal ngal wata Skoda no Beverly le an mechanic Chris te chu a mu vele a arang thayang beri 911 a call ta a police te chu arang thayang bera ron thleng ngalin dor chu an enkwal ta a mechanic Chris chu dor nunglama monia bike chia a siamla ya nunglama changa ka hlum ne nge in alanga Skoda no Beverly po chu an dor bathroom ma chuan alo tluboka bathroom atanga aron chu alai che hian ka hlumani an ring bokani Brian chu kongkhar bulloka sidewalk a chuan an hmuwa Skotero parking lota car pakhat bula alo le teng boka alan dan chuan an pani hian dor chung lama silai puakri an siat vele bona anom sa chu tlan lu ngalan tuma miswal chuak lam nenin tokle sin tlan chepman lovin ka hluman ni ngei ni in angai theani Skoda nu pui Melissa chu thil thlen dan shil ngal ni in rang taka ron thlen nuwa chuan nu chui na chu chan ngalania mita mu chat tu anum lo wangin poi khoi tu chu siat maya har hleya an dor chenoma mi te chuan mi pale me chiain dor le a che velan helkwal chen thu an soya an mele pian te chu an thiam ang anga an soi nuwa chuan an lem chu zia ni in a zau thayang bera theater ngalani police te chuan he mi te pani hi poi khoi tu an lo ni ni chuan ami pa sok hian Chris le Beverly te abe ilai velin a mi chha zok hian pon lama Scott le Brian te hi alo pi boyani an jing boka ma se an rin thu mai ni wangle rin hlel te po chu mo tu reng reng anum lo wang chuan victim te background chu an han chui le ta phota Scott le anu Beverly te chu nun tuang pa ngai tak an nei wangin chanchin mak tak soi tur an nei shan lawa amai ro chu an mechanic Chris heroin nun hlui soi tham alo nei tlat mai Skoda dora a tho ma hian komo bol mang geng haunen thok tlangin drugs te po an lo vordar china Christian man tokin hen chha to ni changa a car le lo om tur tho chena korta inlan tur alo ni reng maya geng member te khan an thuruk tam tak apon chwa an lo wangin Chris chu korta inlan ma a da chatumin an ron beanga Chris chau da chatum kha tumlok na omlovin a tho poite song song po an ka hlum pha ani thei mai long mo ti te an han ngai to a ma se dor chunga chuan miswal wal che na nu ma engma om si lovani kum khat ngo chu tia ngai to na tam tak an sen nuwa chuan Brian chu an han chui vele ta a Brian hian in lwa tur alo zong me ke lo nia amai ro chu anu puyeroin engma alo shilovani Brian anu chuan Brian le anu puing kar chu hon rei tak a chalo to a Brian hian chena tuma chu wanga ama a omna tur in po zong me kania anu pu hian a za lovin keini po min za lo wangin Brian hian aning to ni atia ni masela hian nu pa inkar buana hian chu pui khoina chuan omzia nei thein an shat lo wangin
rin thu soi tur po an nei chhun zom lem lawani June kum sang ni palia chuan Melissa point fapa dom tak Scott Junior a hring ve towa amai ro chu Melissa po thozo fia tur zinga kawani ve wangin police station a chuan a kala police station a nauta diaper a thlak na jang chuan police te chuan DNA sample chulain result alo chhuah chuan anjinang alo ni ta hau lo mai Melissa fapa chu a pasal Scott a fane lovin Brian a fa zok alo ni tlat maya ngai dan thar chu ron piang watin Scott le Brian le Melissa te hi an pathum hian arukin an lo boy reng tonga chu machine chhuwa bana kal zel wang chuan tual thana hiala thleng ta ni ang ti chu an khel zui ta ni Brian anu chuan thil ni theilo chu an bik mi alo Brian le anu pui kha an hlim lo ema Brian point ngai zong dang alo nei san vena chance chu a omani ati mo maya Scott pa chuan a chiat vele a chung hleya Melissa chu chataka chhut puin ain rolem ti a zot ta a Melissa chuan inrol na reng anei lo tho soi ve tlata Scott pa chuan a fa pa le anu pui de thina chuan an mau nu chu ain rolani ti fin fiana om vai chuan khoi hmuna po tlan bo sela aron zong chuak don thau tin a cha hialani Melissa roin hunrei tak Scott nen khan fanei tu min chanan la a an beidon nuwa nawan pai ve thot po an hlim emema tu ma dang inrol anum lawa Scott fa nge ani ti hi amale Scott chuan an she chiang hle ni ati ve tlata kum khatle a chan ve ngo chu police te chuan Melissa chu an en thlasoi tangar ngara rin hle la tu reng an mu zui se lo wang chuan uluk takin DNA test chu an ti chale ta ni Scott anu Beverly DNA le Scott DNA ngei po chu alawin mil bik ta hau lawa Brian DNA zok chuan alo mil le se wangin thilti swalian tak an nei ti chu forensic lam chuan an che chuak ta ni Scott le Brian te kha an ruang kha ai hnai chil em awangin an thi na hmuna an DNA sample an la khan an ming an lo zia pola wangin Scott DNA zok chu Brian tia chin chia lo ni ya Brian po chu Scott tia chin chia alo ni chutia an ti swal le ter ani ti an sha chwa ta ka chuan Melissa chu mathei lawa rin hlela changa thai baw ani ta ngala amai ro chu Melissa ril ruai ro chu rei taka na hleya an khwa chuan pasalte phachana ngai zong dang na yangin alarna saman to hle ni a pasal sun ma bok nen ama tein a fa pa chu a engkol chau chok choka chuti lai kara midang film khurlo wanga diklo taka mal phau chu arun thlak hlein arin omani rin hlel tur dang reng shat bil tur anom tak selawa chuan kha pui khoina thlen hun lai le a nai vela pui khoina dang ne na me bel chi a omem ti shat nan case omangang ta chu an han hai le ta thlanga kal ta me ni som paruka mi pathum ta thina chu an hai chuak ta hlol maya me ni som paru kum sang ni pathum khan an ko chenam lok gir khwa a Blue Ridge Saving Bank sa chuan Sylvia Hoslo chu a chol ni mani se a duty ya an khwa cheng etle Maggie Barseno pa chu poisa la chuak turin an ron kala chutia anin dor lai chuan bank rok tur chuan mi pakhat hiron lutin Sylvia chu avau beta etle Maggie te no pa chuan lo dangin miswal chuan an pathum chuan a kap hluma atlan cheta ngala mita mutu anum lo wangin CCTV tang chuan chumidar kara bank le a che vele chetla chu an engkwal ta a bank a inkana chu tlaidar khatle min somni pasari vela thlengania dar khatle min somni pali khan karsen chu chaktak tlan lai monia skodate case nena an en koble chuan chu karsen thone nge sha chu dorbul vela atlan lai mo ani ta ka chuan ain kung kai nge chu anjing heta a ti chuang kar chu a license plate chenga an han chui chuan current tala me nia ma se ruk chwa aloni vele zela an han chui chen ngat nuwa chuan karu chuak tu chu Emerson right ani ti an che chuak ta a ma se chutia miswalan chui chwa lai chuan tho Sophia ani main Emerson chu Atlanta Georgia ruk thela in nam noina tam ta kanai wangin police wanted aloni reng to wa police motor ne na anin umnain a kar chuan bang chu suin a hmuna ama chuan alua silain kapin ain ti hlum manani poi khoi tuarin thlel bera boral taksia chuan case kal ngai na om talawa
chuin thana case pan hi chu chin fel lovin om ta char char ani kumsom pathum lai mai chu Melissa le Scott pa te chuan case chu chin fel ani theinan an beya kumsang hi som paruk alawin her chwa chuan maktak main poi khoi tu chu aronin puang ta ni kumsom li panga tot khol heb chu anopan lai chang rengin nun rong tak mai ni ya kumni ani lain anu le panin chena anu le abial pa te nen cheng havin apa bola chena du wangin aswal em maya ran nong soi sakte chinga bridge manga sanga le hlum mai te no pang silaya awi ka hlum thlengin primary school ka lai changin poilo khoi der to ni Georgia Psychiatric Hospital ati po da lai lo ka ni towa amizia danglam na pakhat ma om lo wangin anu po beidongin apa hena chuan akal tir ta ni November ni somni panga kumsang khazakwa somriat paruka chuan to chu kumsom panga mi lo ni ve toin an khwa me cheno pang kumsom palimi Christy Grando chu an ina kalchelin 22 caliber revolver tin chung chuan awowa an ina shwain apong swal nuwa a shwai holeya thil thlenga soi chwa chuan a chung te nena an waya tha tur thuwa wowin a kal santani Christy chuan zep mong lovin a chung te chu engke ma shil ngal veka apa chuan rang taka 911 call ngalin to chu an man ta ni kumsang khazakwa somriat pasaria athiam lo thu chu pomin kumsom panga chung jela tang tora shem ani ta a kumsang ni pania jela changaron chhuakin anun chu a thazongin a mang chhauta char chara August ni somthum pakhat kumsang ni somparuk alo thlen le meu chuan kumsom thum mi Kayla Brown le abial pa kumsom thum pani mi Charlie te chu to te ina na thok turan kal nuwa chinchat lo le biak po theilovin anom ta char chara an chung te chuan November ni thum kumsang ni somparuka police a thlenin to te in chu an vadap ngala thirbo ma chena thlun bein Kayla chu an va mowa Charlie ro chu silai mu tam tak kana nu ma omin arwang chu moni thongani Kayla chuan to chuan Charlie chu akapluma ama po chu chena thlung betlatin rap thlak tak taka asoi sak chin thole tlan chwa po ngai to boilo tora ati chin thu soya November ni nga kumsang ni somparoka to chu thozo fiani in chuta chuan to chuan kumsom pathum malama superbike tora tol thana pokha amati ani thoin puanga police te chuan to thian ain chirwanga soini lovin athil ti chu a chuang riau ni in alang zo kani anti hialani to chuan Skoda dora chang chuan Suzuki GSXR 750 chu leya ma se akhal thiam le silo wangin bike khal zirve chen chawania a aya khal ul samjok tur nen wa thlenga tum chuan Scott le Brian te chuan an lo nui zata chu tiang bike akhal thiam lo chu an lo mu set leya rilruna le zak takin bike po chu thleng ta lo chuan a hole ta a karni nuwa a bike chu min an ruk saka police ne na report a pek poin police te po chuan mani bike te bawani na chuan an lo deuh so leya Scott dora chang khan insurance a dollar sang khatla ya senga ma se Scott le police te chuan a bike bow chu an ngai sak chun zom reng reng lo ti a soyani college kal nuwa bike a ona te chu lare lovin Scott dora chuan avakal le chena akala piangin Scott le Brian te chuan an lo chai nom na sia wangin atwar thei to lo chuan voi khat chu pistol nen wakalin customer zong zong chwa hona nga ka chu dora thok te chu aka plum to vikani tina soya Scott no Beverly ro chu tha tum lawa ma se awmna tur mun ni lawa alo uma wangin avan doi ta ni in asoyani Scott le adora thok te pathum piala ma hian midang pathum Johnny Joe Coxie Megan Le Macrole Kaylai Belpa Charles David Carver te po aka hlum thuain puanga atwar tu chung te nena soi hawani nuwa cultural nei boilovin achung tho chorelania meni somni pathum kumsang ni som pasaria chuan dam chung lungin tang tora chemania amai ro chu ti hlumani lo chu mi puile atwar to lamin anpom thiam lova athiangai khotlang ta na mi nok sakani tin candle lightning ceremony te po anei hialani Skoda no pui Melissa chuan kumtam takshia chwa ani theinan kan be nuwa beidunga kanom to lain jin lo lama changin thudik aron langta e nie engma shet lo kum khwai chuan ril rupo adam devalom
มาเซก็ปัสสกอตเลอาแชมปาไบรน์เดคันตู้มาฮีมุสิดซงเลอาหมุนยามซงอินอันเล่าชวนละวังตัวเทียนอ่างไอตัวนักฟิล์มพังเหล่านี้ปุยนอามาเซลดินนัลเลี้ยวเลี้ยววันยังสกอตเลไบรน์เดคันมีดังอันหมุสิดง่ายเหล่าบากะอันมานี่เลมานี่อินง่ายเนียมรอยตัวรินมีดังอันใช้นมหนักง่ายเลยวะจุดยังมีอันเนี่ยเราบอกกันนี่ตีหินอาศัยนี่ตุนจุมกัน crime story จูข้าสงข้านี่ยะวิดีโอเตอีง่ายนั่นส่งอันนี้ชวนมีเราไลค์กินมีเราแชร์สักเวลา channel เตอีดูส่งอันนี้ชวนมีเรา subscribe เวตัวรินก็รอนเงินเจนี่